Han sawi lawk ila, kan mang ang deuh khan Pu Hriata hnenah hei thil awmzia min han en sak teh kan ti nen ni mithiam an nia. Eng pawh ni se khuti lai inkhawsakna khu chu hei thil awm dan a lan danin ih in ram a ni lo va, nangni pawhin kan ram tih theihna in nei miah lo va, Pu Zara ram pawh hi ni miah lo va a ti mai a, LLC hian a huam lo a ti mai a maw, sorkar PWD ram a nia tih pawh hi interview in neih pawn lo sawi lang rawh u a ti mai a ni pawhin chu chu a thil nih dan tlang deuhin a mi a lainat a minister ah pawh ih hmun te pawh mi a dil sak a kan dinhmun te ti laiah kan harsat dan te a rawn hmu vek a mi harsa te te kan nih dan te tin chhungkaw kawtah naupa nau nau nen ih sawm deuh thaw thaw khawsa kan ni a tiang te kan nih avang chuanin a hmun nge a ni rawn hmutu ni vangin mi a lainat khanin anni khanin Pu Sizar Zoliana mahni an rawn kal hmasak pawh khan drum anga hming ziak a dilna theih lut a vawn sign tur ah khan min ti deuh ta a. Kha taka kha chu kan han ngaihtuah chianin ih heti laia min hung lut tu revenue ngei khan PWD rama a thawn luh kan ni bawk si a. A ni rama khatiang anga hming kan sign leh daih mai si laia kha kan hrethiam lo va, kan sign thei ta lo a ni. Court ah chuan kan thiam lo a ni tih hi kan hai miah lo a ni. Kan pawm thlap a, tihian hemi dinhmun hi kan thleng ta a ni deuh ber e. Vawiin hi July ni 13 2026 thawh tan a ni a, Chawnpui venga chenna innawr chhiat chungchang kha mi tam tak chuan tu tute emaw chu kan lo demin kan lo sel leh bawrh bawrh tawh mai thei e. Mahse he thil hi mipui rin loh lam daih pawh a ni mai thei. Eng thil pawh lo thleng se thudik leh chiang zawk kan hriat hma chu ngawih kan zir a, boruak sosang daih hun kan thlir thiam te pawh a ngai hle niin a lang. Naktuk July ni 14 thawh leh tlaiah min lo ngaichang dawn nia.